Umm hei le kan balhla huan a ni a hei hi balhla eng emaw zat kan phun a mahsela hei in hmuh ang hian kan huan thlam hi a var a rawn var tlat mai a hei hei hi ah mi ten a tha lo ve an tih vangin kan hal ve dawn e kan tia hei an en ula a var hian a var tlat mai a a chung erawh hi chu silpaulin kan hman avangin. A var thei lova a pawl pawl ta a a chung var thleng kan nghah chuan kan chungah thil tha lo eng emaw tak te pawh a thleng ang tih te pawh a hlauhawm kan ti a chhungkua kan han inrawn khawm a hei a hal mai ang kan ti ta a han en ula. A thlam hi a var tlat mai a hei hi hal tur an tia kan han hal dawn nih hi hei a bang te hi an en ula a bang te hei a var er uar mai ni a var khat tlat mai ni a dum lai hlek hlek te chu. Awm ve tho mahsela bungrua hi lak chhuah an phal lo a bungrua la chhuak miah lo a hal tur an ti a chu chu kan bungrua eng emaw zat kan la hnut chhiah a zu lak an phal si lo va ina han hawn ang chi kha hei. Hal a tha hal ngei ngei tur an tia kan balhla hmun a ni a hei hi kan han hal dawn a ni a. Thlam var tlat mai en ula hei a chhung te hi bungbel eng emaw zat a la awm a saw no te thutthleng hniam te no pawh saw var a nih saw chuan hei thing han hawn mai tur ang chi pawh leh han tuah mai tur ang chi kan dah teuh bawk a bel pawh hei ah lian khap hnih bial dawn a nih a tlang hi a lian tha ui awm dawn khawp mai a ketli te saw ketli a nia plate no beng nei ah bel bel te thutthleng hniam te an ni nawk mai a han hal hnan em ah chuan a ui awm ve duh dawn riau mai a mahsela miten hal a tha an ti tlat mai a hal loh chuan ah inchungah chhiatna eng emaw a thleng zui palh ange an tia he lama te hi thingphaw kan dah teuh mai a la thiar chhoh tur mahsela hei te pawh hi a va kang kai ang em kan hre lo a a chhunga mi kher lo a pawna mi hi ina han thlen hi a himem kan hriat loh avangin kan han hal phawt ang a chuta a kan kai loh chuan a him tura kan ngai anga kan hawn zawk mai dawn nia tiin ro kan rel a chhungkua in hei in hmuh ang hian a ban te hi an en chiang ula a var a var er uar mai ni a var tlat mai ni hei var tlat mai ni hei hi thlam tuai thar leh ang maiin a var tlat mai a mak ve khawp mai ka pa hnenah ah a hlui lutuk vang te pawh hi a ni tawh lo maw a mau hi eng emaw ih a hlui vanga han hmuar var ang chi te pawh hi a ni ve lo maw ka ti a mahsela miin an hal a mite pawh an chunga ah chhiatna thleng mek damlo leh tih ang chi vel te pawh an dam phah e an tih vangin. Tunah tak rih phei chuan hei kan chhungkua hianin Pathian zarah kan thlam var vanga chhiatna han ngaih bel theih tur ang chi hi kan nei rih lem lo a. Mahsela miten hal ngei ngei tur an tih si avang leh an lo hal thin avangin kan han hal ve dawn a nia. Video ten kan cover ve nge ka tia ah han ngeih bel theih tur awm ang hnai vai deuh ber chu hemi thlam hal tura kan chhuah dawn khan kan nu hi thih ngamin ah a sa a ah chu chu ni deuh mai a thlam te hi han inhal fel ila a zia ve thei mai lo maw tih thil a ni. A sak lai te kan ngaihtuah a a uih awm khawp mai a thlam var thlam var han tih khan a chung te pawh hi thlam a chhiar tel vek a ni a a chung erawh hi chu hei in hmuh ang hian hei silpawlin kan hmang hlauh mai a hei erawh hi chu a var thei lo hlauh a ni chhungkua kan han inrawn khawm a hei a sirpawlin var thleng chu kan in nghak hman lo palh ang e kan in tia a sirpawlin var thleng hi chu kan in nghak dawn lo ta a nih hmel a zu hal phawt mai teh u a tia ka pa in thlam hi chiang deuh hlek a a var dan hi rawn tih lan kan duh deuh pakhat bawk a leh kan hal lai video hi an dah that reng reng kan duh bawk a hei a bang te hi nachinah ka rawn ti lang tawh a an en chiang leh deuh ila hei a var tlat mai ni hei ih tlumpi velin a an han bawhna te a ni a a then hi chu. Thlam chhungah sawn bungraw eng emaw zat hawn theih loh hawn thiang lo kha a awm bawk a ka ui dawn khawp mai a ka bel rauh ka bel rauh tak mai sawta saw in hmu thei em nachina ka tih lan tawh kha a ni a ka bel rauh em em mai hei chu ka ro chun ve ang ka hmang tangkai em mai ka tih te pawh han hal tel a ngai ve dawn ta a ni a ka ui dawn khawp mai a nihna takah chuan balhla te khi hei thlam bul hnai maiah hian an awm a ni a thlam hi kan han hal tak tak a an kan nat deuh phei chuan balhla kunga a hnah rawn tla ho hi hei a ro tha tawh si a balhla lah khi a rah khi tuk hun tep a ni tawh mai si a en ula a hnah te hi a ro tha mai si a. Thlam kangina an kan tel hian a rah tuk rual an ni dawn tawh a, a kang duk thleh thluah dawn a, tuk tlak loin an chhuak fer fur dawn a ni, a uiawm dawn khawp mai a, hei mai a ni lo a saw saw lam per lam thlam leh lam let liam lamah te sawn balhla kung eng emaw zah a awm a, hetah han la hnai deuh ila thlang deuh hlek atang hian. Hei a thlang lama te saw balhla kung eng emaw zat a awm bawk a tukrual an ni tep tawh a tuk hun nghak lo lawi la ka tih lahin rem an ti tam ang si lo a zu hal phawt mai rawh u mi pawn hei an hal a an chhungte dam lo te pawh an dam a ni awm e dam lohna nei lem lo mai la ah kan thinlung te pawh hi a lo dam tlang lo a nia nge. A ti a, pa berin chutia pa berin an tihna na na chuan pa ber thuthlukna a lawm leh tiin kan han hal ve dawn a ni. Uiawm dawn khawp mai chuan tunah kan hal tan deuh mai ang hei khua tlai dawn tawh bawk nen. Awle mei kan han la kai a thlam kan hal dawn a ni thlam var kan hal dawn a video a cover ve ngei hi kan duh si a mei chher ka siam a tihian a hnuai atang sawn dep mai ila tha ang a a dep tur pakhat emaw lo hruai ila tha tur nia han dep lai vel ngei te kha lang ve se tha tur nia a tih lan theih tho ang thlam a var nasa tawh khawp mai a sawi tawh ang khan an hal tan dawn ni khua te an tlai chho deuh tawh bawk a khawi lai teng nge kan han deng aw var er uar mai ni bang te hi hei a hlui a hlui var chu ni lo tur ah ngai ila he lai vel atang hian dep mai dawn a ni. Thlam hal thlam var hal hi ah mi ten a tha ah meichher hi a darh lo tlat kang na lo tlat mi ten hal lo a kalsan chi ni lo ve hal vat tur a ni ah luah tu awm a ni e an lo ti a. Chuvang chuan an hal ve dawn a ni. Ka dep tan a, a kang lai a alh lai ngei kha video a han cover ka duh ve si a, hei balhla hmun atangin han cover dawn a ni a, ah rawn sa thla lutuk lo turah a ngai ang. Khu chho tan vet vet mai a, thlam. Kil lampang atang hian ka dep tan a, alh hlei thei lo a, thlang lam kil lam atang a var lai dep pawp ila in mai lo ang ka ti e a khu chuai chuai tawh a ni hei awmna vel pawh lui lutuk tawh vanga var te pawh a lo ni thei a a ro tha tawh bawk a le khu thlam chung zawn chu a la khu laih laih mai kan haw san tawh mai dawn ni kawng a hla si a kawng lakah kan thim haw ngial dawn a kangkai thei thil a awm lem lo bawk a hei. Kan haw san tawh mai dawn hi khu laih laih mai khu kang zo tep tawh a ni. Kan haw ang kawng a hla tam deuh hlek a, a kan zawh rat kan han nghah chuan light vel ka lo keng lem lo bawk nen ka scooty light a lo chhe bawk nen torch light seh kawh tur ka lo keng lo a chuvang chuan kan haw. San mai dawn ni kan zawh hmain haw kawng chu cover tawh lo mai ang. Haw kawng cover tawh lo kha han tum deuh zuk nain tun lawk khan kan nu in min rawn call a, ka chhuah dawn a thih ngam a sasi kha min rawn be no leh ang reng khawp mai a. Chu chu ka rawn sawi ve lawk a ni, inhriat loh ka hlau. He thlam var hal hi a uak ve ngei an nih dawn hi ka ti ta rum rum a ni. Hahthlak hle mai. Aw duh tawk riang ka rawn hrilh lawk cheu nih chu.